Chibay ule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan Pathian thu Discipleship lesson number 5 kan Thawhleh do na nga tukinatan Zirtir nun le Kristaa ti kan ngay Thawhleh don ani masain chan sin tra zo hanajek bung som le panga chang li thu hi lo ngay Thawhleh masa ila kay maa reng ro kay po nang ma niya ka rengang peng chu grep hruya reng lo chuan ama inara theilowang bokin nang ni po kay maa reng lo chuan inra theilowang lalpanathu malsom ro se amen lali suringa rin na aluta rin na kunga ke pentu tak tak ni tur chuan kan vela thil khengte mu in thlir ve thin ma ila kanin hne tir tur anilova chung thil rang rang khengte thireng chung chuan rong kan bol tur ani achan chu Zirtir disciple chu rabi tia an ko thin Zirtir tu i suan hne na ring tu nun dan zir ania wangin Kristaa angai tu na le athin lung zong zong nen aril ru ape in tlat thin turani lali suan ke grep hrui takani ati peng chu grep hruya reng lo chuan ama inara theilowang bokin nang ni po ke ma reng lo chuan inra theilowang ati tlatani ara chu lo nun chu zirlai kum to papol son tura pas zo velo mason lo nen in anna tam tak ani tlatani Zirtir nun chuan lali suan nun dan azira vele khata nun pui ngal vek theilo ma se achungril nun zokin Kristaa grep nung azom tlatawangin tharawa athang hlek hleka kumtam tak chu nun Kawng lo zo to te chu tluk vek nga lo ma se Kristaa anun in chun lu to awangin Kristaa azung kai tu nun chu lui kama zung kai thingkung angin ara achua hun atheng tho tho thin ani Kristaa grep hrui zom tu chuan chom tu aneya zui tu mai ni thin kha Zirtir disciple alo ni thin chu lali suwa Zirtir te nuna kan hmuani mimol le khathiam lo khom nia zudami puiten an soi te kha ra tam tak ne in tharau fa an ring treu ani kha mayan zam na satak mai le thui tak vak to chu tom khomin kan thlo fa ya tum lo deuh main kan sat bung pat lau maya atira abung lam chu la ring no niang ma se nia lo tlang sanga akung pui zom to lo na chu arova athimai thin ani chutiang ang deuh chuan lali so zom tu chuan ama in nun na anei lova ara po achu theilova lali su grep hrui azom chavin nun na anein ra achu theiani ring tu tam tak zinga hian lali suwa kharawa thinlung lama zom na nei mi lo ama ero chu Christian ni ve si tam tak kanom theya chutiang mi te chuan engti Kawng ma in Kristaa zom lovin ara an chu theilo achan chu ama lovin eng ma kan ti theilo wangin Zirtir nun chuan azirmek nun nei tu Kristaa azoma Kristaa oma Kristaa po ama achenga chu nun tak mai chu Kristaa kan ti chu ani kanin nun chil ti na ni chu ring tu Kristaa reng chuan iso Zirtir na oya chu chuan ra achu thin Zirtir na ngai sanga bengkhon lo te chu an kum tam ringot ma se ra chu turin tharau lama an la puitling chuang lo ti sakum tam hi tharawa puitlin na te nan a mantlak lova kum nau pangte po tharawa an puitling thin chuwang chuan tharawa puitlin na hi ti sakum tama ain ngat lo ti kan chian na poimo Kristaa nen kan in zom na athat le that lawa ain ngat zok ani Zirtir turo pui i so hian Christian na le ko rana ni na in chena na mangai lo ara chu tu ring tu Zirtir thei
Heto intingay lo teachable azongani. Reverend Dr. Billy Graham athi khan arwang chunga afaten thuanin soi choka. Afanu pakhat chuan heti hian apa ruang chunga asoyani. Kapa hi pathaber anilo. Nima sela khovel mi hring makta doi tam takte hne na rong bola chanchin thril tu ani a. Lalpalama mi te Hruaitu ani ve a. Ma se kapa hi Zirtir thei ani. He is teachable ati a. Mitam tak chuan engkim hreto ni turang nito experience nga to khen turang kheng to a in ngain thuron le fuina an pom thiam lo fo mai chutiang ang mi chu pa an son theilo. Zirtir disciple chuan pola angin muto ain tingai lova. Zirtir thei thuron pek thei kai roi thei ani thin. Chutiang ang chu tharau thiang limina asoi zoi to nun. Lali suwa ke bula zir chuak to an ni a. Chuwang chuan tukina hian he thu hi ma ni in en na dar thalangatan mangila. Zirtir ni na din mun hum lua tumin tan ilaze lang u. Tuna kan ni na aya tha hi kan la ni thei fawani. Ring tu thazok kan la ni thei fanani ti hi tukina hian in pom le ila. Chuwang chuan Zirtir nun le Kristaa a om kan ti hian Zirtir nun nei tu chu Zirtir disciple chu Kristaa na chen chil ama po Kristaa a om Zirtir thei kai roi thei Kristaa awanga nun na nei le ra chu thina nei ti hi tukina ichiang tharle thewang u lali so Kristaa lo chuan eng ma kan ni lova eng ma kan ti thei lo lalpan na thu kan zatan mal somro se amen itong tayang u lalpa kan pathian min mangai tu tukina damte in min kai Thawhleh a ikhonga ina athara min mutir le awangin lom thu kan ron seye tukina hian lalpa Zirtir nun le Kristaa a om ti kan ngai Thawhleh ta a Zirtur kan wanga kan ni turang hi kan lan ni zolo na sa ni lalpa mabaktam tak kan lanei ola lisu ang turin ti late kan sathin turin a hian kan top thina ma kan son lo fo mai tukina hian he thu cha mol te mang hian nangin kan nu na atharin thu sain he thu cha hi ngai thaphak te zong tan nangin atharin mal so mang che min mangai tu lali so Kristaa mingin kan ron ti le amen.